Hello, tun tum chu ih e a hmasa khanin ih introduction hi a rei mah mah thin a boring hman thin kha in rawn tia mahse tun tum chu sawi ngei ngei ngai thil a awm a ih umm an lo ih eng nge comments velah ka aisaw ei chungchang kha lo hre chak kha in awm nualin ka hria a kha kha tun tum chu ka rawn sawi dawn a ih aisaw hi a intihhmuh lutuk. Chi thil a niin ka hre lova, ih amaherawh chu lo hre chak te in awm a, ih khang kha ka rawn sawi a tulin ka hria a, ih doctor prescribe na tel lo chuan ei chi miah lo a nia ai ai saw hi, ih eng nge nau pai tum maw leh nau ih pai tum mek leh nau pai lai te tan pawh ei chi miah loh a ni bawk a, chuan period mumal lo chhang i nih chuanin ih ei loh a tha zawk. Ih an ti a nih chu, chu chu mahse doctor ina a chaw che a ni erawh kha chuanin sawi theih ka nei lo ta a. Aisaw kha June thla vel khan ka ei tan a, doctor khan min chawh a, ih chuanin June thla vel atangin ka ei a, thla khat vel chiah chiah ka ei a nih chu, ih a strip khatah khan mum sawm zel a awm in ka hria maw, ngaw rawh a rei leh deuh hlek tawh a, ka sawi chiang vak ngam lo, ka hriat sual loh chuan aw mum sawm vel zel a awm in ka hria, strip thum ka ei. Ka ei a, aw chuanin chu chu thla thu thla khat vel chiah chiah a lo ni ta a. Chuan ka ei lai khanin collagen kha i in em tih zawhna kha a awm bawk a, ka in lo engmah ka in lo collagen kha ka la hmel hriat lo a nih chu ih a hma ka rawn tih lan lan collagen kha maw. Chuanin umm aisaw ka ei ka ti khan ka ei chho ta a, engmah danglamna em em hei mi chu an period te a lo a lo mumal lo thin niin ka hria a, ih kei chu khatiang kha Pathian zarah engmah ka nei lo a nih chu ih. Ih ka period tha tho a, amaherawh chu hei tlemin mood swings vel kha chu ka nei ve deuh hlek a, chuanin ih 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 ka thil ei a tui lo bawk a, ih ka hmai a ro em em bawk a, ka hmui a rep over bawk a ni chu. Thlasik lai phei chuan ei ila ui hreawm khawpin a rep ka ring ka hmui kha maw a rep lutuk. Tukah chuanin ih thla eng nge thla khat ka ei tep a kar thumna vel atang khanin ka hmai kha a rawn ro tan ta a nih chu hei a bawl a bawl belh tawh lo hrim hrim ta a nih chu ka ei chhung zawng khan ka hmai kha mahse improvement em em sawi tur awm chuang si lo khan mahse chu ih kar thumna vel atang chuanin a rawn ro over a moisturize that tawk hei that tawk a moisturize kha a ngai a nih chu hmai kha chuanin a bawlna ho a bawl ho te kha a rawn ro a hei ih eng nge phuhlip ih tla mai tur ang te hian a rawn awm a nih chu mahse engmah khang kha kheuh loh tur an tih vang khan ka khawih ngai lo hrim hrim ta chuanin ih active skin care ho pawh ka chawlhsan vek a chuan active em em lo ho pawh ih eng nge niacinamide tih te khatiang Ih pakhat eng nge kha ka hman thin ui a hming ka theihnghilh tan ka rawn tar lang ang thil hming hi ka hre rei thei lo ka hman chu toner ka hmang a chuanin snail ih ih snail active ang chi ah snail active ka tih snail ih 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 eng nge dark spots ih rehna ang chi maw khatiang ang chi spot corrector snail ang chi kha khatiang ih ih serum kha ka hmang leh tawp a chuanin that deuhin ka moisturize a ih tiang khan ka mu tawp zel a ni chu chuanin zing lamah sunscreen that tawkin ka hmang bawk a sunscreen kha ka hmang that tawp a chuanin umm chhunah pawh ka re apply thlap thlap makeup pawh ka hmang lo ang chi khan ka ti chho char char a nih chu chuanin tikhanin thla khat chu ka ei zo ta a course kha ka ei zo ta a aisaw kha ih englo tui ka in that tawp bawk a nih chu khang kha ka sawi lo thei lo a a chhan chu ti rawh min tih ang a nia min chawhin Ih khang kha ka zawm thlap thlap thu awih hi a ngai ve a nia a result tha lang tur chuan chuanin thu ka awih lutuk a kei pawh kha chuanin ka zawm thlap thlap a chuan khang kan ei zawng zawng kan ei zawh atang khanin hma kha ka rawn sawn ta lutuk a nih chu chuanin ih hma kha ka sawn ta lutuk a chuanin ih englo collagen kha ka in bawk ta a nih chu ka thiannu hian a tha lutuk a in ve chhin rawh tia chuanin a tirah chuan marine collagen India zawk kha maw kha kha ka in a chuan a tha ka ti lutuk a mahse engin tlemin hei kei chu thil thawk Phut phut chi hi ring lo deuh hlek chi ka nia. Tlemin hei ka thiannu pawh khan a van thawk chak hmel em em a tih ni chu a that zia vel group a ka va sawi khan. Chuan khate chang khan hei ka notice deuh a, a thawk chak mah mah em aw ka tia hei hlauhthawn deuh na kha ka nei mahse a hlauhthawn awm chuang ka ring lo a. Ih chuan Korean zawk hi kan try leh tiang a lar em em tho a, ih ka ti rilru a chuan Korean kha ka in leh ta a nih chu. Thil reng reng ka ti han ka in ka ka hmang zo thak thak zel a nih chu kei chu ei chi a ni emaw skin care a ni emaw ka ka avang khanin ih chu ih I ei lai ka nei a, India pawh chu ka in zo thak a nih chu a bur kha chuanin i pakhat ka la nei leh a, chu pawh chu ka ti zo leh thak a chuan chumi a zawh chu ka nghak a, Korean kha ka chah chhin ta tunah hian Korean zawk kha ka in mek mek a chuan a tha ka tia leh collagen hi ka lo hmelhriat har lutuk a, a hma chuanin Plix a mi hi ka in thin a nih chu. Ih enge ih vun tan em em a in pawh ka ni lo a hei intih enge taksa tih hydrate nan dawr nghah pah ten tiang khan khawlum zual lutuk lai te khan ka in mai mai thin a nih chu amaherawh chu skin care atan hian a lo tha a lo pawimawh lutuk a ni tih hi ka hmu chhuak ve a ni chu keimah tawkah ih chu chu ih in thei a enge ih lei tur te in hmuh nih chuan lo in ve ula a tha ka tia mahse engin thla nga vel a zawn zat a in kha chuanin chawlh ve te a ngaih ka ring taksa hian thil reng reng hi ngaiah hian a lo nei ve thei a, keipawh tuna mi hi ka in zawh chuanin ka chawl vang ka chawl vang vang ang ka lo ti rilru a, tichuan chu chu collagen chungchang chu a lo ni leh ta a, chuan tunah hian hei ka dinhmun chu ih hei hi a ni ta, helaiah hian ball tlem a awm a, ka period a tunah hian tun tum ka period hi ka period har lutuk a nih chu a incham rei lutuk a kar khat chhung vel hi a incham a. Eng nge a rawn bawl leh hman a nih chu hei helai leh ka chal velah hian maw mahse heng hi chu hetiang mai mai hi chu ka tuar thei a kei chu leh hei nutling te kan ni tawh a a pawi ka ti excuse me a pawi ka ti em em lo a nih chu ih nutling te kan ni tawh a ih khang mai mai bawl ang chi kha chu ka care chuang lo mahse a hma ka bawl dan kha chu a nasa ve em a hei mental hi a khawih tawp a nih chu khawi hmunah pawh kal ila hei ngati nge hmai kha tih ka hlawh a. Ih hei youtube kha kan tih ve tirh ve kha a ni bawk sia leh dawr kan hawn tirh a nia dawrah mi an rawn kal a ui kan lo dawr thin cheu a hei in youtube te kan lo en thin a ih ang chi khan an tih khan hei ui ka confi hlawl lo keimah kha maw hreawm kha ka ti lutuk a ih mentally pawn ka tuar tawp a khatiang bawl kha ka la experience ngai si lo a ka la tawng ve ngai bawk si lo a hreawm ka ti lutuk a nih chu ih kha vang khanin kha vang khan youtube ah pawh ka rawn sawi deuh hluai nachhan kha. Ih hrehawm ka ti thei lutuk kha hei ih thil chi hrang hrang te kha ka try ve nasa tawp a nih chu mahse angin a tawp a tawp ah chuan Isua hian min chhan chhuak ta a chuanin ih aw tun tum ka period har lutuk chu ih kan pa hian tlai khat chu hei kan pa hi a work thin a ni chu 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 min lo join ve la i period thei si lo a a chhan ti sin kha a tia chuanin. Ka va join ve anih chu chuanin ih a lo tha tak tak anih chu zan atang khan ka period nghal anih chu maw chuanin hei a awm belh tawh rih lo a tunah chuan hemi ball pawh hi a reh leh vat turah ka ngai a heng mai mai hi chu ka care tawh lo a ih a reh ve leh mai zel a a hma pawn tiang zeuh zeuh hi chu fa ka neih hnu hian nei ka hriat hrim hrim ta ka tleirawl lai leh ka nulat lai vel hian hmai ball hi ka experience miah lo anih chu hei ih. A zeuh chuan a lo bawl mai thei mahse ka hre tawh lo chu hriat phak loh khawpin a bawl ngai lo a nih chu a lo bawl a nih pawn ih tun ang em em a nasa hianin a la bawl ngai lo a hreawm hi ka ti ve em em a chu chu hei in lo tangkai pui te ka ring a zawhna te a lo awm leh pheuh pheuh bawk thin nen ih ka rawn sawi ve a ni a ka eyesore ei chungchang ih ka hmai bawl ih ka enkawl dan maw en en lo ih skin care enthusiast te ni lem lo mah ila. I experience te chu in hrilh a thiang alawm maw? Chuvangin ka rawn share ve cheu a, I saw ei tum in nih chuanin doctor kha lo rawn hmasa hram hram ula intih hmuh chi thil a ni lo a, ei ve ngawt chi thil a ni lo tih te kha ka rawn sawi lang ni rawh se. Chuanin i hei video hi a tawi lutuk loh nan video tawi lutuk hi awmzia hi awm lo ve thin a, i chuvang ania intro ah pawh khanin thil hi ka rawn sawi duah thin leh keimah hi hei ka tawngtui ve thin hrim hrim a, Ka lo tawngtui leh lutuk thin a kha kha a lo boring deuh a nih pawn min lo hrethiam ula lo skip loin min lo en zawh sak hram hram thin ula tunah pawh hian kan pa nena kan workout na chuanin ka vlog mai mai a kan walk na chuan ka vlog mai mai a chungte chu min lo thlir sak ve ula eng nge a nuih zathlak lai te pawh awm ang a a hmuhnawm lo pawn khawngaih takin a tawp thleng kha lo en sak ve theuh dawn nia. Thlak chinah Kan walk a vawiin chu tihian kar khatah vawi hnih vawi thum tal hi ka ti thin a maw. I ti thin maw? Lo hawi lo hawi Second sawm pawh i tan thei lo hre. A hma chuan kan ti ziah kan nupa hian kumin kum tir lam te hi khi lai mu thli tlang chhip khi kan han thleng thin a ni chu maw. Chuanin kan pa hi ka chawlhsan char char a, ani chu mah in a la ti char char a chuan hei vawiin atang hian ka join leh a bawihte a lo kal bawk a. Bawihpuia kan chhungkua that chhe ber a peih lo a, Damian a mu a, vawiin chu hei chaw dawr ka kal lo a, kan zui ve a ni. Khi lai tlang chhip khi ni ta maw kan target kha, ka thleng zo ve ngem tih kha min lo en dawn nia aw. Hei a peng kan thleng tep tawh muthi peng. Kan tlan ve deuh nge maw sawn min hau leh palh ang. Ka um dawn. Ka rawn um ang cheu. Ui ka hah tawh tuk. Ka ti kha tawh tuk a. Ka hah tawh tawp. Ka dul te hi kiar leh vek tawh ka ti kha tawh tuk a maw. Tunah chu tiang lamah ka that chhiat a chhuak a leh Christmas dawn te lo nia puan design siam a lo ngai bawk a hun awl ah chuan puan design siam nan hian ka duh zel a maw char saw pa sawn kal chak ru kal chak ru ti chhan chhan mawi zia saw mawi. I hal tu kang bet te ai ai Min film tir daih. Ka hah lutuk a half kan thleng tawh min lo pua a chung han ka ti leh chiah chung han ka ti leh chiah ka ti lo char char. Anu ka rin aiin maw eh a rei lo kan muthi kan thleng kha nuam ka tih vang a ni nuam ka tih vang a ni vawiin chu. A tak tak maw? Khua thim tep tawh hei tlang kan thleng hman dawn lo ka kal muang lutuk a khua muthi khua thleng chiah kan kal tawp dawn ui a har tawp a ni mai ka chawn hi a na vek tawh a khur der der tawh hei. Khua kan thleng ta muthi khua muthi kan kalna chu kan lo tih hnem tawh em kha video dangah an khua hi nuam lutuk a ke thlik biak in khan chhiat daih lo ka van kal khat tawh em em. I reaction leh a pa reaction a inang chiah chiah. Hai an bai te. In fit tak a ni nei nei thana hi. Hah vak lo. Ka rawh. Kal kal phei tawh suh kha bak. Ka rawh le. Kal phei tawh suh i tlang. Mawi Mawi lutuk ui din dan kha mak lutuk mawi e i din dan kha mak tawk angin ka hmu thim tak ngial dawn Damian a mu lo harh a bahna in a ngen cheu a tia a rawn ride pui mai mai a min rawn zawn pahin min rualin kan haw daih ang e ka hah lutuk hei ui nalh zia saw saw lai saw saw Aizawl mawi lutuk mawia ka hmu thei tawh lo engmah ka hmu thei tawh lo silai saw in a awm hlau ve reng. Ka kap hi rawl vek a maw kal chak thei tawh bawk si lo hei mawi a ka hmu thei tawh lo. Hei van khi tiang vel khi ta khi in a dek chu rawn au min um phak chuan ka puang che tih kan awm ang i tlan i phakar i tlan i phakar thuk mawi tlan lo la. I tlan i tlan i ka hmu thei che aw i tlan kan awn tak tak dawn phone hi ka dang a a vawt lutuk a ti a a vawt lutuk a vawt lutuk dawt teh ten min lo hruai a ui dawt teh lang thei lo hei kei chu ka tlin ta ngang lo scooty in ka haw ta a nih hi.